Kan kan tla kan tlangval leng ten rawn haw e tlangval pathum an leng a an leng thei khawp mai sawm pahnih a ri dawn tawh hei kan haw khalh keini pawh kan leng a kan haw khalh a ni je je saw a u te sawn an duat lutuk a haw na chang a hre lo ang tih hlauhawm tunah hian zan dar 12 Dar 12 minute sawmin a pel a. Aw kan la vlog a ih mi eh mi dang ah inleng lut chhuak awm loh lai hianin house tour kan nei dawn a ni. E khei Lalpa malsawmna dawngtu chhungkua mi dang mi tam tak te ana malsawmna ni thin tu te chhungkua hi ah kan vlog teh ang an phu em mai. Tlai hian garage a nia Khawnge kal Cinema in en maw Enge eng film nge in en Eh a hmuhnawm em Ah Hmuhnawm em Ah Chuanin maw Jeje Sap ramah khan maw Pu Lala te khan motor kha a khalh ngai si lo a Chuanin mahse Mizoramah khanin a motor khalh ah khan i chuang leh bawk sia. Motor kha maw a khalh thiam i ti em? A thiam kawng e, a thiam A thiam Ai che che au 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 la au la au la la a motor khalh chu out of 10 engzah nge score? Yes, khati zawng kha. Maw out of 10. Out of 10 a engzam nge pek dawn a ti? Sawm pakhat. Aaa kut kan beng ang kut kan beng ang eii aw Bawihte han thu han thu ve chhin teh chi che Come on come on Come on, try to sit. Come on, try, sit it up. The truth in there. Come on. A mawi hle mai an bike chu. Ah, ah. Khawnge pakhat dang e duh than tur a tam e je je pakhat kan hawn daih dawn nia aw an ngah em mai hei an garage kan han fang lawk a ni aw eww. Hemi Bawihte, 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 hei an an chuang leh chin te nalh lutuk hei hi. Aw, come on, hetian tian zuk aw un un teh kha ka lo la dawn ania aw, come on. Heti zawng, Bawihte hetlam lo hawi teh. Wow wow. Aw, chuan aw aw laksak. Bawihte, ngaw rawh ngaw rawh Bawihte, bike a bike a tam lutuk a maw. Wow. Bawihte thu leh chin teh thla ka thla ka lo la ang aw. A lian maw? Zuk Bike i i hlau em i hlau em bike chuan kha hlau lo maw eh bike kha vuan la vuan la vuan rawh vuan rawh ai zuk zuk vuan tum la thla ka la ang an drive an drive chak sia bawihte e a pu a pu ta pawh hi ti rawh le e khawmaw han thu ve teh khawmaw han khalh tum ve chhin teh. Ka bike nen si sin ang chiah. Jeje min lo khawih teh min lo khawih jeje aw lo lut lo hawi leh lawk teh bawihte ai tian a ban aw one two three oi nalh lutuk bawihte okay. Jeje an bike motor bike a tam bawk sia eh truck hete pawh a awm a car a awm bawk sia hetlama piah pawh a awm a awm bawk a bawihte pakhat ah aunty and uncle te hian maw pakhat Thlang rawh ti ta se eng nge thlan ang? Khawi? Bolero! Bolero i thlang ni le a a bal chung pawh ni duh maw? Why? Reason. A lian chuan family an chuan theih dawn vang a mi Bawihte family a kal theih dawn vang a mi. Motor bike ah hian ni leh motor bike ah enge i duh? JCB a duh. I englo hi motorcycle hi a interest vak lo in A niang. ka hria. A chhan chu a lawm tho a, a hmuh chuan a duh tho a ti rei la. Mahse amahna Mizo a naupang neih tur angin atan chuan aw Mizo ang chuan i enge heng ang bike tih te scooty tih te hi a lo duh lo va, heng ang motor lian off road type ang chi hei. Nge cycle one two three four five six the other one in there six of them a parukin. What? Can you explain? Nga ti nge ni le? Nga ti nge i choose hei? Ka thi ka thi ai bo ka thi dawn lo a. Eh, a safe a ti. A ti. Zia zia thlan ngei kha maw? Ka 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 hlawh atang khanin kan pa hianin hei chen hi min lo chawm ve tawh a ti khanin ka hlawh atang khan ka hlawh chu a tam em em lo, amah erawh chu kan khawl ve nih chu. Tah chuan hemi bike cc ai hian hemi cc hi a sang zawk a, 300 cc ni ta. Chu chu ih hei hi ka present, kan pa ka present, ka hlawh atangin ama hlawh ni lo atangin Aw, nangmah hlawh atangin. Ae, a va hlu em, a hlut dan kha a ril tawp. Aw, chuan tunah phei chuanin hei chung zawng zawng chu ka insawi theih na ah min lo ngaihchak lo ula, chhan chu kan insawi theih loh zia zawk a chu kan sawi anga hemi ka present deuh hnu lawkah hian kan pa hianin Tun hma tawhin i hna hi vansan rawh, naupang te hi an pawimawh zawk, a ti thin a. Sakho ang lo tak mai in tih lah ka hek che em chu ka hre lo a. Pui miah lo. Mizo ah chuanin hei chhungpui hnu nih hi a lo pawimawh lutuk a, eng nge thenawm khawveng te nena inlen pawh chi te kan nia, tin fa te enkawl hi a lo hau tak ve sia, chuvang chuan i hna hi vansan rawh a tia. Hemi ka lei sak hnu deuh lawkah hianin Ka hna pawh ka bang fel hmak. E, anih chuan i neih zawng zawng i pa i lo khilai a ni maw? Mahse kha kha ka bang dawn tih ka hriat hmain ka khilai. Ka sawi dan takah ka khilai a nih chu. E, a hlut dawn chu le. A hlu lutuk a, amah pawhin a khalh a khalh chhuah dawn hi, a chhuah dawn hi chuanin a tlan ni a nih hi chuan hei kher hi a choose thin. E, a mawi hle mai, a dangdai bawk sia, ka la hmu miah lo, hei a vak vel hi a tam a tam teh reng nen hian maw. Kha eng product nge tih kha. E, scooty hi a tam viau a nia, Aizawl ah leh Kawlsip velah te pawh hei chu a kiwi maw. Kiwi hi Yeah, oh kiwi, kiwi. K-I-W-A-Y. Oh kiwi. E mawi lutuk mawi lutuk je je khan a thlang a a thlang nalh mai a bike te aiin kei chu a thlan na chhan nia ka hriat chu ka thi dawn lo a ti ta a chhan chu hei a hlau i hrethiam a awm dan kha a safe lo in a hria hei a enge eh hemi hi chu a safe niin a hriatna vang a ni ka ring chuvang chuan a mawi leh mawi lohna aiin a safety ah kha a ngai pawimawh zawk niin a hria ka hria chuvang chuanin a thlang aw hei hi Pek pek a motor silna kan ka rawn sawi tawh ang khan an garage a ni a hei a zau tha khawp mai a hetlai hmunah hian pek pek an motor silna hi mawi tak maiin eng nge thianghlim leh eng tha em em maiin hei a hnuai zawng zawng te pawh fai taka sil thei turin leh light Te pawh set up tha tawk nen hian helai hian motor a lo sil sil theih na hmun an lo nei reng mai a, a fakawm khawp mai a, a teimahin a thahnem a ngai hle mai a, pa ber pa nih a tin hnup hnup khawp mai nupui fanau te a ngaihtuah a, in lo sil tir ve ziah dawn nia. Inhnuaiah hian an indang thar ve a, fapa dawm tak hmeltha tawk mai an nei a, an nupa hi an tang rual a, hei indang thar tih takah sum nupa a mahni thawh chhuah a, ke a din tum ve tlat mai a ni a, amah hi beng lamah te harsatna a nei deuh na chung hianin mi fingin amah hmangaih em em tu nupui fel deuh mai a nei a, a tang rual em em mai a. An nupa a enge ka aw em em mai leh hmuhnawm ka ti em em mai chu an nupa an inhmangaihna leh an in tan tan tang rualna hi a hmuhnawm ka ti a thahnem an ngai dun teh mai nia aw in lo dawr vek dawn nia motor in lo sil tir dawn nia hei a remchang an disposable wholesale an ni bawk a. Chutiang ang chuan hetlai vengah hianin thil eng emaw puitham nei tur thil tih tur puitham nei tur te kha chuanin in lo dawr ve vek dawn nia hei JJ nen min lo duat si a kan kan keimahni keimahni min view tu te zawng zawng kha chuan JJ leh Machhani te nufa an lo duat em mai malsawmna dawng tlak an ni in lo tiang a in lo dawr ve sup sup dawn nia aw. An garage chu kan han chhuah san ang a, a tunah hian an in lam kan vlog dawn a ni. Awle helaiah hian helaiah atang hianin Pepeka motor silna kha tlan luhna a awm a, chuanin hei garage hi chu in hriat angin an bungrua eng eng emaw a awm ve nuai mai a, Mizo pa in takin Khatiang kha chu in lo hrethiam ang a, in lo hmuh kan ang a, hetlai hian in chhoh nan in lampang atanga chhohna a awm bawk a, in chho ang aw. I post mai erawh i rawn tlung lo. Chuan hetlai hian gate solid lutuk mai an lo dah bawk a, chuan hetlai hmun hi ka ka first impress impression chu hetlai hian mirror zau tawk mai lian tawk mai hei an lo nei a, hei mi han luh vel pawhin maw han in check vel te kha a tha a nih chu, hei hi tiang hi ka la hmu ngai miah lo a. A ka hawi zau lo nge pawh ka hre lo a, mahse ka in nu tawh chinah hianin hetlai hi an dah hi ka lo hre ngai lo a, hetlai hi aah u Rita hi hi ui a va han tha em em ve ka ti hei ka double thumbs up ka pe tak meuh meuh nih chu maw han in check pah te bik takin aah han lan that fuh phei chuan selfie zuai te kha a rem tan a hei nuam ka ti lutuk tlaiah hian luhma aah luhma han in En zuai kha chuan hetlai ni hi ka rilru hianin ka thinlung zawng zawng hianin thinlung taka min lo welcome na hi a ropui ka ti a, thinlung takin kan lo lawm a che an lo ti ni, thinlung taka min lo lawm zia chu min hriatpui vek kha awle let's go a dang han en zel ang aw. Chuan helai hi thei pangpar eng eng emaw a dah ve nasa mai a, a tui ve a hei pangpar lampang hi umm. A thiam em em lem thei lo a. A nuam a ti a, a thiam vang pawh ni chuang lem thei lo a, nuam a ti vang a nia. Hei helai hi a view hi an tha khawp mai a maw. Hei hmun dang vak mai aw, hmun dang vak kal pawh ngai lo hei a mawi lutuk hei helai eng maw kan en hlim en maw e hlim en khua te pawh kan en ut mai ni mawi lutuk. Zan a rei deuh tawh a duh aiin light eng pawh a tlem deuh tawh a ni hi. Hetlai hi en chhin ang enge aw. E la zau ve. Hetlai chu washing machine vel an dah a nih hi, laundry room a nih hi. Ka van duh ve em. Hei inchhung tin hnawk ber tu chu nu tan chuan laundry insukna bungrua vel insukna hmun hma neih that hi nu te dream a nia. Kan dream hi sang em em lo a, nu tan hi chuan tui khawihna tha neih hi kan dream a ni tak meuh meuh a. Van nei khawp mai. Ka dream a lo nei bik a, chuan heta mi nge le aw. Ehe ehe aw zau ve. Mi lo vlog sak zel teh lo lut teh hei hi shower aw chuanin hetlaiah hianin engtin enge European leh normal toilet ang kha a lo awm kawp bawk a sink zau tawk mai a lo awm bawk a hetlai chu a va tha ve gas engmaw phuipun nikhuaah chuan inchhunga rawn lut kher lo khan tlai hunah hianin an lo in silfai velin an lo an lo in Thiar vel thei dawn a nih chu maw? Tin shower a awm bawk a, a zau hle mai a zau tih a zau tih a pawn lam atang chuan a pawn lama ka rin aiin a zau. Umm ale. Sap rama awm thang tih takah light off rawh tih ngai lo reng reng. Light an off hmak hmak. Okay, welcome. Three. Awle, welcome to Taurel family home. Come on, let's go inside, check it out. Eh, kan lo leng dawn. Machani UK adventure a lo en a ni pa berin. Hei Pu Chhuante a nia, in neitu pa in Hei, mi zawng zawng te pa a nih hi. In zavai in zavai aiin kan chi bei nge aw. Ka nau hi, ka nau hi fel a nia. Lalpa Malsawmna lo dawng zel ang che aw. Ka rawn ka kal kual dawn i aw. A buai thlak thin e aw nute house tour a buai thlak. Inthar hi ka hmu pui chang na cheu a rei tawh a, a taka he inthar a Kan nufa a kan han lawi lut a, neitu chang kan han chak hi. Kan fai vek lo Kan inti thu em em a, kan inthar a nia. Aw neitu chan chang takin vawiin hianin kan han vlog a, he fan hi ka awt khawp mai a, light a ni bawk a, a chungah hian fan a awm an ti bawk a, hei chu a special hle khawp mai. Fan a chungah fan a awm tih a awm. A chungah fan a awm a, a hnuaiah light a awm bawk a. Nangni UK ai chuan China ho hian an thiam zawk. Keini chu China kan nia, khawchak ang leh tur hi an duh a. China ri chuan hi kai ni bawk sia tura. China ri chuan hi. Special khawp eng erawh hei en lawk tih ang. Hei hi hei in family. Kan family. Hei hi Bangkok kan kal a, kan family thlalak kan pencil painting an tia maw hei hi pencil ngata rawng dang tel lo a an siah. Bangkok 2022. Aw uano ni 26 thla sarih 20 22 Bangkok tih a ziak a ni. Hei Pepe ka te inneih wedding photo hei car Car sinna neitu te kha disposable enge pe chhuak tu te kha an ni a, an nupa in. An nupa ni maw chu hei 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 te hei a lo tang thei bawk sia. Hi hri em ni u hmel that zia hi hri em hei en teh en teh. Oi ni hi oi in hmeltha nupa tak. UK kan lak. A nui mawi zia khi. Birmingham a kan lak. Oi UK photo te an lo dah tha kan nasa. Chuanin a hnuai chiah. Aw pe pe ka te nupa nalh pangpar e. Avatar zang che che. Chei the souvenir. E chei na chei rawn hawn maw. Ui. Han chawi teh i rin ai na a zak ang. China ho thil siam thiam zia hi kan ti reng chu chu lawm. Hei chu chu lawm souvenir tur te hi an lo siam thiam lutuk a China chu an lo China nge nge e kan tia maw. Hetlai vel hi in channel a in dah Aw kha kha lungkua kha. U Chhuante han hei hi ngai pawimawh tlat mai a kan lak sak lawk e hei German kan zin tum a Kan lak a ni a, Kuku sana an ti mai a, German hming than e tum lut leh zauh mai a tian music in a rawn chhun zawm a, hei hi a tha e an ti ngei a. Hello, kan balloon te pawh hi vawiin nia kan play nasa lutuk a, kan kan exciting lutuk a hei helai hi a lo awm teuh tawh mai a, hei kan nupa thlalak hi a ka sawi ka ka zawt duh chu. Hei tu thlan nge kan nu nu kan nu kan nu pa a kan U Chhuate tu thlan nge? Nu pa thlalak Nangmah nangmah nangmah. Oi ka zawng nasa lutuk a ih Brimham Rocks kan rawn kal te ih UK kan rawn kal Leeds kan rawn kal hrim hrim a kan thlalak ho kha kan enkual thin a thlalak kha nangma phone khan kan lo la deuh nge mawni ka tia thlalak mumal kha kan lo nei lo lutuk a nih chu chuan hei hi FB ah JJ birthday nia in thlalak kha i post kha kan hmu fuh hlauh mai a ka screenshot a chuanin mahse. Enge a background ah khan happy birthday kha lang nasa sia kan bei nasa ve khawp mai a chuan tun tumah hianin hemi min siam sak tu LK a sihphir khawchhuak tuna mission veng thlang a awm ta bazar a hetiang ang lampang ti thin tu khami khanin theih patawp min chhuah sak a kan lawm khawp mai. Ania umm chuan kan balloon tar te hi a lo tla zo tawh a a zan hnih na ah chuan umm kha kha chu store room i duh leh hawng rawh a fel fai lutuk lo maithei mahse a tan chuanin kan in te hi maw in thar hi a ni tawh sia aw kan tan chuan a thar tawh lo a. Tiraw? Mahse an tan chuan in thar kha a ni sia. Chuan. A chhungah tleh a ti a keimah teh chuan a chep palh a. Aw tikhanin a chhung hi hei tihianin felfai tak maiin store hei shelf tha tak mai a an dah a. Aw tikhan step hnuaiah an ti bo daih mai a, thil tul si mahse dah bo hmun dang daih a dah bo si lo hei hman hman ngai tho si. Helmet te pawh kan dah thin ta maw? Khatiang tan kha ka pawh han tha em. Inverter kha lamah khan a lo awm a hetlam pang hi. Hei hi u chuan tena sawi inverter chu kan dahna chu ni ta maw? Hetlam in choka. Awiha Traditional lutuk hei tunge eh tunge in choka colour hi thlang kan ti daih teh ang tu colour thlang nge hei hi Kan designer in hemi hi maw aw a chhan chu maw a thiam a nih hi a colour hi maw kan in ka in hriat ang khan a grey a a dum a dum lampang kha kan hmang a nih chu maw a grey dum kha. A dum a ni sia, hei bal a lang lo ang, a var a var lampang chu bal a lang ka tia maw, a lo ni reng reng lo. Choka ah hi chuanin a var lampang, a cream lampang, a light lampang hi hmang tur. Khatiang a colour thim lampang kha maw, finger print a lang nasa lutuk a maw, hruk a enge enkawl a hahthlak. Example ah hei kan fridge hi kan hru reng nitin vawi thum te kan hru. Khawih hlek hian Kan thenawm, hei Isaac-a kan nau, a pa pastor pension tawh Isaac-a. Chu chu design tu maw? Design a. A mawi a tha khawp mai, in sink hi a tha ka ti khawp mai bawk in sink hi maw a solid tawp a, e in in thlang ropui helai mi hi hemi hi in bel pawh hi nalh ka ti, hemi hemi colour nen hian hian a in match tawp a, hei hetlai hi ke ah pawh hei hi uar tawp a maw hemi hei. Handle awm lo a hetia han pawih na hi maw. Chuanin a colour hi kan keimahni kitchen colour aiin ka duh zawk a mawi ka ti lutuk. Island hi a size hi a perfect tawp bawk a. Hei hi ka impress tawp ka duh ve. Hei hi hei hi chu ka duh ve tak zet zet. Hetlai hi tui kan in nghal teh ang. Hei hi tui thianghlim a lo chhuak nghal tawh. Hei a chhan chu. A hnuaiah khanin a filter khawl a awm. Filter lian pui pui hi hriat kan hung thin ta tin tinah hian. Hei chu a fel fai em em mai a ti hian a rawn a rawn herh tawh chhuak teuh teuh a. A chhungah hian filter a awm a. A filter na khawl a awm. A filter na khawl. E chuan direct in tui a lo kal a, a filter na khawl a awm a. Chuta chuan chu ti pangai in hman daih chu a lo ti Sin sintex atang khanin ih pipe kha direct in kan fit ta maw chuan khami tuna i dawhna hnuai chiah atang khuanin hnuai chiah ah khuanin a filter khawl kha a awm a direct a rawn kal mah ni se dan a a hei hi hei a chhung chu hei hi awm dan ni ta filter a. E e tikhanin aw heng ho hi tui tih thianghlimna ho ten ni dawn ni maw filter aw hei engzat man nge? A van tha em em aw hei hi ka duh ve eh Mizoram chu tui tui an chhuang tluk tluk ta eh tui ih tap tui hi a in a in theih a in tlak loh sia ih khu lamah chuan tap tui kan in vek. Aw nia kan kal pawh khan maw la la ta khanin maw Sainsbury a kan kal khan maw ih tui lei a ngai em nu a tia ngai lo tap tui hi a in tlak an ti ka tia maw nangmahni bakah khanin Zomani te khan min hrilh a maw aw kawngka lo inhawng sa ngei a. Pangpar cha pawn a ti vawk in bula awm thin i tih thin kha awi ka nui zal tuk. Panlai pangpar vawk in bula awm thin kha tian mawi deuh maiin a lo khawi a hei a nalh ka ti lutuk. Hetlai kan luh hma hian hetlai hian en chhin lawk ila rawn dai hi. Eh aw ui a nuam tawp hei ka la chhuak hleinem. Hei tomato law. Ui a van lian tha em em. Tomato. Aw hei en teh u. Tlai hian veranda zau lutuk mai a lo awm a, hei eng emaw han tih nikhua pawn han dak thlak vung vung theih tur chawlhni tlaia mi leng thlirna tur hi a tha khawp mai hei. He wow store room tha lutuk mai tlai hian a lo awm bawk a ni, store room ngai hi chu a van tha tak em. Mizo chu neuh neuh hi kan ngah sia ta rang. Store room nei that chuan inchhung a fel fai duh deuh a, store room nei tha lo chuan dah bo na tur a awm lo a, a tha lo. Chuan tunah hianin an an bedroom hmasa hei a va tha ve a, eng chu zawngin kawngkapuiah hian darthlalang a lo awm a, hei eng rawh u. Ka sam dan i then te lo dik lo a, hei a fu ka rin en leh rih reuh a, ka lo in hmu lo, hei a full size in a awm bawk sia i hre em, ui hei hei a details kha a fuh tawp a nih chu hei ho te si mahse nge ha i hre em in en pah kha tunah pawh ka dar i then kha lo dik lo a, ka in correct zuai ta Lalpuchhuan te a lo nui nasa. Client mas chuan te office ania e thei fan ropui hem hem ve rawh nei tu pa awm lo bawk a kan thu ve chhin teh ang umm e lo leng rawh u eng eng duh hei e thei office nuam deuh mai nei ni hi. Lawmpui awm hle mai pa ber chu a buai thin chur chur dawn a ni tlai velah hian awle rawh maw rawh hei hetlai hi ka hetlai picture vel hi ka en chiang thei chak tlat en teh u i chhe lo lutuk hei ah a a babu hmel khawi lai lalpa nge maw ni hei ni khaw lal ni awm tak a ni inhmeh khawp mai hnup hnup a hei khawi khuanga inlak nge Gualiang tunnel a kan kal a mi. China maw? Ee ui a inhmeh lutuk. Chuan hei nangmah maw? Nangmah ve thung ui an ti u hei a rit em? A rit lo. Ee in thuam nei rit hmel ang a thi te hi. Aw a rit miah lo. Ee inhmel tur. Rangva pan deuh hi ang lutuk a ri chung chung thei zui. Ani le i hei hi i pawisa pe in in ha mi. Ee. 20 ian ian 20 a nih chu aw an mahni. He vawiina min rawn tlawh tura lo kal vang vang kha ania hei an ni hi unau an nia hei Raymond a hi i chhang ka chhang chiah i chhang chiah eh a nih chu ui a ama copy tur ania kha kha kan pek theihnghilh zel a buai thlak background hi mawi tak oi ha chang khi khi kan inneih thlalak oi inneih thlalak te hi kan en ve ang chu hei a ui hmeltha dun tawp oi chhiat loh zeh ui nui mawi rap thlak aw i mawi i nui mawi tawp te kha chung te kha lo chhe ve deuh tawh ui ui awm e ti that tir rawh u hei nui mawi nupa in van la cher em em hei kum engzah nge in inneih tawh. Um nakumah hian kan silver dawn. E ui a hman lawmpui awm che tak em. Okay kan in en e eng rawh. Aw Father Raymond a ordination a mi. E hei ka thianpa Raymond a e Father Raymond a Ramthlenga Pathian tana nun leh hun a nun leh hun pum a hlan hi kan chhuangin mi a ti lawm a, a rawngbawlna ah Pathianin tluang takin hruai zel rawh se tiin duhsak nan rawn hlan a nih hi. A va lawmawm em aw. Sialsuk Welfare hoin Aizawl. Welfare Aizawl hoin Sanghnih 12 khan hetianga Lalpa tana rawngbawlna lawmpuiin chhuang takin an lo chawi mawi a lo nih hi. Eng nge? Hei hi kan in dan atanga ti mai teh ang. Inpui kan chhuah san atanga kan kar neih hmasak ber thlalak a nia. Mi tan chuan eng ni lo mahse kan ro ve em em a ni kha, pek pek a nih kha ka bula ding kha inhnuai in dang i tih kha maw. Aw a nih chu. Oi ha an la te ve lutuk nang pawh hi ei se. Ka la slim tawp a hria. Oi ha hlu dawn lutuk he picture hi. Ni le hei eng tute nge. Kha kha ka nu leh ka pa te. E an nih tak chu. An la va lai khawp mai. E. Ka nu hianin kum Raymond-a hi kum thum a niin kei kum nga a thla phei chuan ka la pum hlum lovin min boral san a, Sialsuk bus accident ah maw? Eh, Sialsuk bus accident ka hre ve a. Aw, MST service lai kha a ni ta. Aw, a nih chu. A fan pui. Aw, tun hun te hi lo thleng ve se, in duat duat in chak dawn teh reng nen. Chu chiah. Eh, mahse Lalpan khi lamah a lo duat advance dawn a nih chu. Hei hetlai hi naupang room lawt vak ang. E hei kan leng kan haw a, a then chu an lo muhil nghal a, haw kawngah te an muhil nghal a. Hei hi hei hi hemi mirror ringawt hi dah ta tawh store englo kha mi lehkhabu bawm rawn pawng chhuak kha tawh helai hi. A tha ka ti full size mirror in dah zeuh zeuh hi maw in a ti zau a maw chuan tin mahni hei eng emaw nikhua han check it out Mahni hei full size han in en duh pawn eng nge a hmuh theih mai a. In en pah zel bawk la. Chuanin hei hi chunglam hi mutbu bawmah kan hmang deuh ber a chuan chu hawn khat deuh a sang ta. Chuanin aw kha kha bawihte i Sunday dress bik a nia a drawer ho zawnga kha an thawmhnaw chheh chhawl dah nan kan hmang a maw oi a hai hnawk lutuk nichin a kan chhuak tur kha maw i duh leh hawng rawh a chhan chu ka thleh fel sak vek a ni chu baihte kha kha chu hria hria ta nia hria hria te hi chu fel fai ta aw Thuk lo, hman tlak lo hi a awm thei ni chu i hre thei ang em? Hei hei a thuk awmze nei lo ti mai ang. Hei hi chu eng emaw zat a dah theih dawn A dah theih. An chhehchhawl kawr hi chu Pathian zarah thawmhnaw hi kan uar em em lo bawk a, a leng mai kha kha bed sheet leh lukham case vel dah nan ka hmang a maw? A design hi an design sak cheu ngei design. Anmahniin an rawn ti vek mai a maw? A design a tha khawp mai. He master bedroom lamah ka lang a. Tunah chuan master bedroom kan lut ang. Um saw te saw ka lo awm leh a han lut phat mai la hei kan inhmu nghal a saw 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 a tha ka ti hei room a ti lian a he an beipui mep mep khawp mai hei bedroom pawh nuam e. Chhe lo dun tawp hei hei te hi an China kalna picture hi an lo dah anih hi eee tlai hi eng nge varanda hi a awm em aw eee khei a master bedroom ui thli rawn thaw ui sorry master bedroom lo ni awm reng anih hi. Awi ha en teh u en teh u hei pawna hi an inneih kum 21 na anniversary an siam 2021 eee. An van nalh em monu ni thar leh vel ni maw khi a hlu hle mai a khi chu a an nalh nupa lutuk hei an inneih tirh ania chumi tuna an an 2021 a an awm dan ve leh thung ania e in hmeltha tulh tulh zawk a ni hi hei a view a thim a mahse. Wow what a view van nuam em umm hetlamah hianin hetlam hi eh tv lian tawk a lo hung a glass lian pui pui a mirror lian pui pui an dah hi ka awt khawp mai hei hi inchhung a ti zau bawk si chuanin. Eheu! Hei chu an va tar nasa deuh ve. Hei hei en teh u an zinna vel a nih hian collect ka nu pawh kha kan hruai kan kalpuina hmun apiang kha kan collect sak ve a hlu a hlu em asin memories tha tak a nia. A khua ang kha chuan maw collect kha har ve lutuk a nih ram ang ten mahse hei hi tuna Kuku clock kan tih German tho a ni ta Black Forest a mi a ni ta mahse tehkhinan German ah pawh khan khaw hrang hrang kan kal ta khang zawng zawng kha chu collect theih lo nih chu maw chuan hei Warwick Castle hi Birmingham a nia hei hi Andaman and Nicobar Island a nia hei Luzerne Switzerland a ni ta Hei Thailand chuan hei hi heng ho hi chu heng ho te hei hi umm tuna Avatar Mountain kan tih China nia hei hi umm Tianmen Cave an tih lungkua kha maw Zhangjiajie tho ni ta hei hi Pui hmel tawp Tallest outdoor elevator kha ni ta Zhangjiajie tho ni ta. Wow. Chuan hei chu UK Westminster Cathedral kha a ni ta. Chuanin hei Mount Titlis Switzerland a ni bawk ta maw. Chuan hei hi Singapore a ni ta. Hei Cologne pawh hi Germany a ni ta. Chuan Shanghai a nia. Chuanin hei hi hei pawh hi UK tho a nia. Amaherawhchu kan han tihna bik deuh a chu hei hi Sherlock Holmes Museum kan kalna kha a ni ta a ni. Sherlock Holmes a lem a nih chu ber vel a maw Liverpool ah khan hei hi a lo awm hlauh mai ta a Liverpool fans kan nih vang pawh ni chuan kan kal ve tawh a ni tih hriat nan khan a ni ta hei hi Great Wall of China a nia hei hi Dilbagh hi an sawi dan chuanin ih Steffi Graf te khua kha an ti nih chu maw ih lawn tennis khel thin chuan hei Paris a nia hei hi chu. Hong Kong chuan hei London chuan hei hi Greece a nia Greece hi kan la kal lo na in kan fapa in a kal a rawn hawn a hemi te pahnih hi maw chuan hei Macau a ni ta hei Heidi a intih na chhan hi chu hei pawh hi Switzerland tho a ni chuan hei hi Malaysia a ni ve ta chuan hei Belgiums Belgium khawpui Brussels a ni ve leh thung ta maw chu deuh deuh chu a ni e. Hmuhnawm tham e he tam aia tam hi rawn collect leh rawh aw in la zin Pathianin hriselna tha a pe cheu a in la zin zel dawn nia aw ui Wow! Hei pa ber thil ve thung. Hei England atang khan chemte kha a lim. Chemte lim. A kha a sei ho kha chu a dah tha vek a maw. Chuan hei hi chu foreign thil a ni lo a, Mizo pa ngeina Mizo pa chempui a siam sak a nia. Chuanin hei hi chu silai hmawra an vuah thin kha eng nge tih thin kha tian in indo laia invih nana an hman ang chi kha bonnet i tia mi bonnet ang chi kha a ni ta chuan a dang ho hi chu hei te hi ih tuna kan opposition leader maw pu Chhantea te ahh Europe kalin a Switzerland atanga lo hawn sak a nih kha. Hawi a rit hle mai a. Chuan a dang hi chu a panin hei hi China atanga ka lei tho ve man maw. He lukhum pawh an lo collect nasa e. Hetlai helaia an wardrobe hi nalh khawp mai a. Kei Daniel-a lukhum hnuaia thawmhnaw hnawt hnawh thin kha ka ni sia. Tlai vel space hi chu ka awt ve ngei mai. Chuan tlai hianin. Bathroom nuam tawk mai hei kawngkhar tin a hetia full size mirror awm hi tha ka ti e chuan hei hi bathroom master bathroom ah hianin hei tlaiah hian shower nuam tawk mai an lo dah a chuan bath an lo dah bawk a hei hei in steam na vawiinah ka in steam a. Kan relax ham ham a, bath ah kan inchiah vawng vawng a, ka harh vuk maiin ka hria, ah nuam ka ti khawp mai. Ka lawm khawp mai le le tunah hian ah inchung lam hei inchung lam pawh kan la kal lo tunah chuan inchung lam kan fang dawn nia aw. Let's enjoy this view hei enjoy teh u lai view hi a mawi ka ti lutuk a han focus teh ka ka tan engtin a dah that ah Adrian a hmuh ah ve te pawh a ropuiin a lawm awm em mai lai in nuam tak mai Lalpan a pe cheu hi a lawmpui kan lawmpui lutuk cheu piah deuh khan in han cover sak teh. Hemi a tan reng a siam hi ang ka ti. A inhmeh tawp awmna hmun hi maw. Ka ro le lo ka ro le in ka hrang su. Oh, thank you. A nuam hi ka ti lutuk a hawi hawi na mahni in mahni in vlog ngam lo e mahni in house tour ngam lo e midang in hi kan house tour leh mai thin a min lo hrethiam ro aw hetiang hi ka nei lo ka lawmpui em vang zawk a nia nia an mahni hi chuanin tul hian ti em em lo a mahse a heti tak mai Lalpa Malsawmna in dawn te hi enge Kei Adrian-a hmuhah te pawh a hlu em a, dah tha dah ka duh ve alawm ka ti a, chuvang chuanin min ka thil dil reng reng hi chu fanu rang ka chak ang kha ka ni ve a, an phal lo ngam lo a, min min tih tir a ka lawm khawp mai. Hei hi lion light hi a mawi hi ka ti lutuk a, hei hi mawi tak a ni, mawi tak chuan khan lo awm lai hei hian ka rawn rawn dak teh ang. Mawi tak a ni. Le lamah hian sitting room sitting room an lo a lo awm a an light hi sial thei khawp mai a hetlai pawh light sial deuh mai an lo dah leh pek a. Chuan hetlai mi hi an in hi lian lutuk a, ka memory full khawpin kan view dawn tlat a, chuvang chuanin kan han ti zung zung ang a, tlaiah hianin collection nalh deuh mai an ram kal tawhna hrang hrang te an an lo dah khawm a, an zin a, an nei an an thil lei vel te maw, chungte zingah chuan hetlai hianin an ngaihpawimawh an ngaihpawimawh dah khawmnaah hian thil ka pek alo an lo dah ve ran a tlai pangpar hi 2022 kum a mi. 2022 a England an lo kal a min rawn tlawh chhuah a pangpar ka hawn tir ve kha ania buai tak chungin thi leh thau pawlhin a hawn a ni lo hlim takin a hawn a ka lawm khawp mai chu bakah enge An lo hlut a, an thil hlu ho dah khawmna zinga lo an lo dah tel ve hrim hrim pawh hi a hlu ka tia, a lawmawm lutuk. Chuan hetlam atangin hian aw hetlam atang hian aw hetlai hi eh mikhual room a nia. Tlai hianin mikhual room Tlai hian e a te an nula te ho te tah hian ten single bed pahnih a awm a aw single bed pahnih a awm a chuan hei wardrobe a awm bawk a tlaiah pawh a nia chuan hetlaiah hianin single bed a awm bawk a chutiang chuan Ka room special tawk ah hian min dun ang aw special tawk mai room min lo pe a. thlang lamah. Le kan lut rau le tlai hianin tlai hian ka room ceiling te hi a room tin ceiling hi an siam vek a light setting hi an lo dah riai bawk a han mut pa han thlir vang vang atan mut a ti tui dawn hian ka hria a a tha khawp mai rawh le tlai hetiang ang hi hei a lehlam lehlamah hian an dah a hemi hi hei lehkhabu te eng eng emaw han dah nan Nei thawmhnaw han thleh a, han dah fel mai nan te pawh tha a tin room tinah hianin an mahni walk-in wardrobe hi an lo dah zel a, en suite a lo awm zel bawk a, chuanin hetlai room hi hei zau khawp mai a, umm leh sawi hmeh loh theih sawi loh theih loh full size mirror hi ka awt tlawp tawp a, hei hi ka lo hleh ang che. Chuanin hei hei hi nia hetlai hian wardrobe a awm bawk a, hei hi nalh reuh ka tia tia box anga tia chhawng hi nalh. Tlangval room tih takah khan i hre em a present dawn te a dah nan kan tia ho tlang a room. Tlai hianin hei tlai hianin wardrobe fai takin a lo awm bawk a. Chuan tlai hianin five star bathroom tih takah. Far star alawm. Far star, far star. Far, far. Far star, far star maw. Hei engkim mai shower hetlamah hian a awm a, chuan chuan. Shampoo, conditioner, soap engkim mai, face wash engkim mai hi hotel thleng thang thleng thang tih takah kim vel vek mai a ni. Chuanin tlai hi han hawng ila ui nuam lutuk ui nawm zia hi ui rawn thawk ur awm e ui nuam lutuk ui hei hei hi ka palace hei ka cham chhung atana Kiarei ka hre chhuak ziah leh kiarei lo kha tunge ka i thawhpui nu tlema hmai hriam ve deuh kha a hming ka chek hre thei lo. Catherine i niang. A niang i kha i i best ve deuh in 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 bula mi in thenawm nu kha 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 ka hre chhuak ziah chu chu lawm nuam hi an ti dawn hian ka hre lutuk a maw. Kiara in dik chiah chuanin Lala te Reuben-a te in kal hunah min lo vlog sak rawh ka hmu chak hi ti char char a, an inkawm ngaih lutuk a, chuvang chuan hei Kiara-i tan pawh kan vlog pah ni bawk sela a hming te pawh kan lam lam ri a ni. Hei a view hi hetlam hi chu a thim tawh a thim a. Zan a rei a Aw hetlam tawh in a umm. Aw ka lang em pawh ka hre lo a aw hei a bright tha tawp. View hi nuam tak romantic hi ka ti lutuk a maw kan pa hi ka ngai khawp mai vawiini hian he room hi min han luah pui sila hetlai veranda te hi maw hei view nuam ti chi a then chu tiang balcony hi sap ramah kan nei pha lo a ni chu sap ramah balcony hi kan nei ngai lo a ni chuvang chuanin balcony nei te hi a harsa in van a rah a nia hetiang neihna hmunah te hian han han awm ve sila tlaiin han thu se leh lehkhabu han chhiar se ni han ai se maw a dream come true hi ni ringawt dawn a chuvang chuan vawiin chu kan pa ka ngai khawp mai. Lung a leng ka lung a ti leng khawp mai a e a chak na hmun deuh a keimah chauh a ka awm kha i hre thiam em hei balcony a nilum ai kha chak thin a nih chu maw. Pa Adrian a lo kal duh lo a buai thlak Vawiin chu ka kal lo Mizoram ka kal La la lo ti chu pa ka inchhir Adrian a hi khawp enge mai thu tia. chah dui nei ve hrim hrim han sawi teh. Ai tawi te in nakinah hemi hi a cut off thei tho a. You miss lots of incredible stuff. Umm yes that's with you ai lo ka lo kal ve lo chu ka inchhir hle mai rawn ti chhuak hlawl mai a ka vawiin chu chutiang khawp chuanin a tel lo a hun kan hman hlimawm tak hi a ui a ui hnuhnawh leh khawp mai a kan pa hi maw ka khawngaih lutuk a ka room te an en a balcony te an en kha chuanin Lo kal fe lo aw ti ru min thi ka nih chu ber a awle kal zel ang. Chuanin hetlam room che che room kan en ang. Inchung chhoh na khan a nakin a tawp ah kan ti dawn nia. A awm tho a maw? Ah JJ awm lo mi a chhungah a chhak lamah khan. Okay. Ale hetlai hi JJ a room atana kan cham chhunga min pek ania ah neitu dik tak chu la la ania chuan kei ka room kha Reuben a room a ve thung ania a nu nauin an room nuam tak mai hi kan nufa tan min hlan a kan lawm khawp mai ro le. JJ chu vawiin a leng nasa lutuk a chau mu der mai. Mu der mai. Hei hi pawh hi tlai hi in ti thiam ka tia tlai hi maw space nia wardrobe hi tha ka ti tiang ah te pawh maw space eng nge store room an nei tha ka tia he saw lai saw desk atan an ti leh saw saw computer an computer room tawp computer room tawp aia teh khi nanin hei open deuh si mahse va hrang ve deuh si tur khanin an computer khawih vel dana kan tih kha a ni ta maw. Chuanin eh hemi dressing table hi a hnungah hianin rawn nawr chho lawk chin te tah khan stock te kan dah a maw a darthlalang zawk a kha pawt tawlh rawh rawn nawr chho rawh a tikhan a chhungah tehkhin an lang tuar lo tur deuh ang khan maw tiang khan thil stock vel nan maw ah. A va rem em aw ka duh ve hei hi. Remchang ve reuh tawh rawh space kha heh lo ve a. Chu lam. Tiang hetlai a thutna te an awm ve te hi a tha thian te lo len pawn. TV a phut a mahse ani hi chu awm bo reng ani vang hian kan la dah sak duh rih lo maw. Aw hei bathroom. Bathroom e bathroom pawh zau khawp mai. Engkim fel fai takin a awm thlap a ni. A nu hi lo fel a ni hi. Kim nei kha a chhungah kim vel vek a maw mamawh zawng zawng kha. Chuan hetlaiah hian balcony a awm leh leh em? An chhim a. Kj room bul chiah ah hian common bathroom kan dah a maw. Helai common bathroom common bathroom a hei mikhual inleng te pawh awm pawn khatiang thei tur a ni Ei ka thil sial lutuk ka la phawrh lo hi maw naktukah ni tawh mai rawh se. Aw i thil min pek perfume bur ang deuh kha a ngai ngaiin a original in ka la dah ka tih chu. Aw hetlai hian tu nge awm? A kha kha i hawng tawp i hawng thiam em? Kha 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 inzawn phei phei nawm zia kha chhuak teh. I thli thaw hi nuam ti rawh i tih zanin hi lum i ti ve em? A lum ka ti tawp a. Hei hi tikhan aw ui a tluanin aw a tluanin tikhan lehlam saw a inkal pawh theih ta chuan hetlam hi chuan hetlam hi inhnuai view inhnuai varanda teh reng mai aw hei en rawh u tihian. Eee hla deuh kal pawh ngai lo ten varanda ah kal ila kan hei Aizawl Aizawl view point chu ni reng nia. Kan ram mawina te hi tun aia enge rinna leh teimakna nen a enkawl tu te leh a thil ti thei zawk te ti zawk teh ang heng ho hianin tun aia nasa leh zual hian han tan han la se chuanin ah tourism ah hi chuan maw kan sang thei lutuk a chhan chu maw phai an awm a tih phai awm te pawh ih engtin nge ka tih ang an phai awm hi an ning ve mahni awmna apiang hi kan lo ning mai ti tawp mai tih ang mahni awm lohna zel hi kan ngaisang a chutiang ang deuh chuanin ei Mizoram te tunah te pawh nangni pawh plane an awm ta tawh a view kha mawi in rawn ti teh em em chuan kan varanda atangin i hrethiam em hei kei chu ka ti thin khawp. Tah hian tlai. Living room tlai khan kan chhuahna a lo awm a. Tlai hi glass an in lo awm ut mai a hei hianin in a chei ka ti in a chei khawp mai chuan hei hi an chung eee hei Christmas hman ava chak awm ta ruih ruih ve tlai chu a awii eee eee ani maw. Hei hi mai mai an Lo dawh hluah mai, dawng hluah mai. Hei hi hei midum pangpar e hei pangpar vel hi lo tuipui em em mai a hei se par lai em em a lo ni lo a se par hunah chuan nalh ang chu Chuan helai hi roof an dah bawk a thutthleng leh dawhkan te an lo dah a ah thian te lo len emaw eng emaw birthday lawm nikhua emaw thil tih nikhua velah tlai hi chu a rush khawp in ka ring eee hei a nuam ngawt ang thlasik ah mei mei han chep ila Ah, ka tel loin chung te chu an lo ti dawn tihna a nia. Mei an lo chep ang a, hetiang hi ka sawi zawng zawng hi an lo ti puitling ang a, mahse tah chuan ka tel dawn lo ta a. Hei hi hemi hemi hnuai hi enge? Hemi rangvawn hemi sen hnuai hi. E e. A awmzia chu slab vek kha chuanin enge hei tui khawl ruah tui khawl kha kan duh a fur laiin maw tanky pahnih kan nei a chuan tui hi rawn thla a aw chuan tanky pakhat a lut hetlai roof a hei tang hian e tak chu chuanin in in hi a ti zang bawk ta he lamah kan slab avang khan a weight a kal ta he lam kha rangva chu a lo zang ta aw a van tha em. Sang tak a ni sang tak he hetah hian a chungah leh ah hian kan chho a sintex an dah a pathum lian pui pui umm hetlai hi hei a view a ni inchung atanga a view tlai velh khu ah guitar han perh ila han zai ila nuam ang chu aw. Aw awih awm. Awle, khati zawng kha Torel Family House Vlog kan lo en ho thei chu a ni a, Lalpa malsawmna an dawn zawng zawng te avangin kan lawmpui a, Lalpan Pisa leh Thlarauah mal lo sawm chhunzawm zel se tih hi an tan kan tawngtaina leh kan duhsak na a ni. Awle, kan nufa a He in kan enjoy ang bawkin viewer zawng zawng te pawn in lo enjoy ngei ka beisei. Kan lawm e. Bye! Torel family kan nufa chunga in thatna te, min hmangaihna te, min duhsakna te, in lantirna zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se, kan va han kham lo tak em. Ngai chung zelin mang tha kan tih anga Lalpa zarah kan intawkkhawm leh vek ang. Aizawl kan cham chhung rei lo te a hun hlimawm tak min lo hmanpui tu te, duhsakna min hlan tu, thil pek leh chibei min buk tu te, thla min lo lak pui tu te kan tan in hlu tak zet zet a, kan rawn zin ti hlawhtling tu te zinga mi in ni a, inchungah lawmthu kan sawiin Lalpan a let tam takin malsawm cheu rawh se. Aizawl kan cham chhunga min hmu chak em em tu te, kan channel min lo hlut sak tu te leh keini pawn kan hmuh chak em em te kan inhmu vek thei lo erawh pawi kan ti tak zet zet a ni. In mi hriatthiamna kan ngen. Laurel family house tour chu kan nufa a hlim taka kan tour angin nangni pawn he channel kaltlangah in lo tour ngei kan beisei kan lawm e.